Pathian thu thianghlim i lo chhiar hmasa ang u. Fati awi te angin inhriat loh laia in hman lai chakna te ang awm lovin, a kotu chu a thianghlim angin nangni pawh in chetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. Nangni in thianghlim tur a ni kei ka thianghlim sia tih ziak a nih kha. A thu thianghlim kan chhiar te Pathianin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. He thu hi Peteran a lehkhathawn pakhatna bung khat chang 14 15 ziak a ni a. Pathianin ama anpui a, a siam mihring hmasa ber Adama leh Evi te kha sual nei lo, rilru rilru thlarau leh taksa tha famkim leh thianghlim famkim a siam an ni tih kan hria. Kha nun thianghlim leh tha famkim nen khan Pathian nen inzawmin a hma hlauhna leh zahna reng awm lovin hlim tak leh zalen takin an khawsa a nih kha. Amaherawh chu kan hriat theuh angin Evi leh Adama te dan bawhchhiatna suala an tluk tak avang khan Pathian nena an inzawmna lo chat ta a. Pathian laka thenhran niin rul thlah Diabola fa chatuana boral tur an lo ni ta. Chu mai ni lovin an thlah te tung chhova piang mihring tawh phawt chu nu pum chhung atang rengin suala pai leh sual sar hrinchhuah kan lo ni ta. Psalm 51 chang li te leh Psalm 58 chang thumah te kan hmuang khanin, Kan felna ber pawh sil fen bawlhhlawh ang chauh tiin Isai bung 64 chang rukah kan hmu a. Rilru leh thinlung chhelai let der kan nih thu Jeremia bung 17 chang kuah kan hmu bawk a. Kan rilru pun hmang leh ngaihtuahna reng reng pawh sual lam hlir, itsikna leh elrelna, huatna hmasialna leh chapona in kan khat a, Tu mah mahni inti thianghlim thei leh insiam tha thei pawh kan awm lo a ni. He nun bawlhhlawh leh tenawm tak nen hian mihring chuan engti kawng maiin Pathian hnen a thleng thei tawh lo va. Tin, he nun tenawm nen hian vanram kal leh Pathian kianga kan chen chu phal sak pawh lo ni ta teh reng mah ila, tumah vanram thianghlim leh Pathian thianghlim kianga cheng peih kan awm reng reng dawn lo a ni. Thianghlim famkim Pathian leh bawlhhlawh chhelai let der mihring chu engti kawng mah cheng ho thei kan ni tawh lo. Nakinah vanah mi thianghlim te zinga chen ve kan duh chuan tunah he leiah hian thianghlima nun kan lo neih hmasak a ngai a ni. Chuvangin Pathian thianghlim kianga cheng leh thei tur chuan Evi leh Adama te suala an tluk hma nun thianghlim kha kan neih let leh a ngai a ni. Chu chu Kraws thil tih theihna leh Thlarau Thianghlima pian thar lehna atang chauh a neih thei a ni. Mihringa Pathian anna nungchang thianghlim din thar lehna hi chanchin tha thil tum bulpui ber chu a ni. Nangni thianghlim tur a ni kei ka thianghlim si tih ziak a ni angin. Kawng tinrenga thianghlimna hi kan mamawh a ni. Thesalonika thawnkhat bunga chang 23 ah chuan Remna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim cheu rawh se, tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua lo kal hunah a pum a sawisel bova humhim in awm rawh se tiin Pathian thu chuan min lo hrilh a. Chuvan Lal Isua ringtute chu rilru thlarau leh taksa kan chet zia tin rengah a pum a thianghlim tur kan ni. Rilru leh thinlung thianghlimna hi kan mamawh hmasa ber chu a ni awm e. Thinlung hi thil dang zawng zawng ai bum hmang ber chhelai let der a nih tawh avangin Pathian chenna tlak thinlung thianghlim kan mamawh a ni. Tirhkoh Paul-a'n in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh ro tiin Rom bung 12 chang hnih atang khan min lo hrilh a. Tin Lal Isua'n, Thinlung thianghlim te chuan eng a thawl e Pathian an la hmu dawn si tiin Mathai bunga chang riatah a lo sawi bawk a. Pawn lam incheina ai pawimawh zawk chu thinlung a thianghlimna hi a ni. Thinlung ber a thianghlim chuan pawn lam chetzia leh tawngkam thlengin a lo thianghlim thin. Thinlung a khat liam chu kain a sawi thin tih a ni a. Thinlung thianghlim atang chuan tawngkam thianghlim a lo ri chhuak a, thinlung bawlhhlawh atang chuan tawngkam bawlhhlawh a lo ri chhuak mai a ni. Chuvangin a pawimawh ber mai chu thinlung thar, thlarau thar, chhungril lam siam tharna leh rilru thar thinlung thianghlim hi a lo ni. Tirhkoh Peteran a kotu chu a thianghlim angin nangni pawh inchetzia zawng zawngah lo thianghlim zawk rawh u. A tih pawh kha he thinlung thianghlim atang veka rawn inhring chhuak a lo ni. Mizoram Kristian te hian a sawi sawi lamah chuan hma kan sawn viau mai a, amaherawh chu Pathian an a nun thianghlimna lam kawngah hian hma kan la sawn hlo hle niin a lang. Thinlung siam tharna tak tak hi kan chang lo em ni aw? Intipiang thar em em, Kohhranah leh khawtlangah rawngbawlna lama inhmang fe fe tam tak te hian remchang kan hmuh a ti thei dinhmuna ding kan ni tlat mai hlemhletna, kutling lo sum lak luhna corruption te leh thil bawlhhlawh tih kan duh ve zel mai te hi a makin a veiawm tak zetin ka hre thin a. Pawn lam lan danah leh mihring te min hmuhah fel leh thianghlim awm tak a lang mahse thinlung lam bawlhhlawh hle si te hi kan tam ta hle ni hian a lang a. Hetiang nun tenawm hi huaisen taka kan thihsan ngam a hun hle mai. Mihring chuanin pawn lama lan dan an en thin a, Lalpa erawh chuan thinlung lam a en zawk thin a ni tiin Samuel-a bung 60 chang sarihnaah khan min hrilh a. Pawn lama sakhaw silfena inthuam, sakhuana kawr a hmang, chinghni beram vun sin, chhungril lam erawh bumna huatna, ichikna chapona, mahni hmasialna duamna leh hlepruna thinlung bawlhhlawh khat tlat si te hi kan va tam awm em. Farisai te anga no leh thleng pawn lam chauh silfaia chhungril lama hleprukna leh insum lohna khat thinlung bawlhhlawh pu chung hian vanram hi kan beisei tur a ni lo. Thleng pawn lam chauh ni lovin a chhung lam pawh silfai a ngai a ni. Lal Isuan hemi te ho hian an kai mit chawi mawiin thinlung erawh chuan min hlat si a, eng pawh ni sela an zirtirna mihring thupek an zirtir avangin an mi biak thin hi thlawn vek a ni tia a lo sawi ang mai hianin tam tak chuan kan thinlung hian Pathian kan hlat a kan kaiin kan chawi mawi niin a lang. Mathai bung 15 chang riatah kha thu kha kan hmu a ni. He rilru leh thinlung bawlhhlawhna ta hi kan intih thianghlim a ngai a, Chu chu mahniin kan ti thei reng reng lo. Isua Kraws mak tak chunga ropuina Lal Isua Krista thi kan hmuhna atang leh Thlarau Thianghlim siamtharna kan dawn atang chauh a neih theih a ni a. Hrem hmun atanga chhanchhuah mai ni lovin he nun bawlhhlawhna lak atanga chhanchhuahna hi kan mamawh hmasa ber chu a ni tih hi Ka vei em em mai leh Pathian em min puan chhuah sak a duh chu a ni. Mizoram sorkarin zu khap burna dan, total prohibition, a siam chungchang pawh hi a tam takin kan do a ni maithei. Chuti chung pawhin kan thalai rual leh naupang te te a hmei pa in heti tak mai hian zuin kan uar ta mai hi a mang an thlak tak zet a ni. Zu hi Arabic tawng Alcohol kan tih al leh khawl tih atanga lak a ni a, fing ver vek tihna a ni a. Zu nih phung dik tak a phawk chhuak chiang hle. Zu hi reilo te min ti hlimtu, zawi zawi min thattu, sap tawngin glamorize an ti a, tur poison hlauhawm tak a ni a. Natna dang dang hnar kaitu, ramhuai nungchang leh ramsa rilru min put tir thintu, chhungkaw chawk buaitu retheihna leh tual thahna sual tin reng bul a ni. Zuin atanga second 30 lek chungin taksa bung hrang hranga thisen zungzam a zawh chhuak kim vek hman a, a bikin thlua leh hriatna thazam central nervous system a khawih buai zual a ni. Pumpui bang stomach lining a ei chhia a, kaw chhung lama thi chhuak interbleeding a siam a, internal bleeding a siam nasa a. Thin a ei chhia in thin ro, cirrhosis, an tih ang te hi a siam nasa em em a. TB natna leh apolepsy an tih pneumonia te an vei awl bik bawk a. Lung natna an vei a, an thau tawk hlur thin a, an thi thut thut duh hle a ni. Zu hian vitamin a ei ral a, vitamin tlak chhamna avanga natna hlauhawm tak mai Polyneuropathy, dry berry berry te leh wet berry berry te, chak lohna hri, pellagra te an vein an thi awl hle a ni. Tin, sex lamah mipat hmeichhiatna lama chak lohna, pa thei lohna impotency te an nei duh a. Doctor Lawrence Kolb chuanin natna inkai theih chi hrang hrang 31 vel ka hria a, mahse chung zawng zawng belhkhawm ai chuan zu hian nunna suat tam zawk a ti hial a ni. Zu hi nuihzat bura min siamtu leh retheihna thlentu a ni a. Bible-ah phei chuan zu ruih hmang ten vanram an chang lovang a lo ti hial a ni. Uain ruiin awm su chu miah chuan insum lohna a awm si a tiin Efesi bunga chang sawmpriatah kan hmu a. Tirhkoh Paula'n zuin miten vanram an chang dawn lo tih Korinth thawnkhat bungruk changkua chang sawmah a sawi bawk a. Tin, zing leh zana zu in thin te an chunga pik dawn a ni tih Isai bunga chang 11ah kan hmu bawk a ni. Midang ten hnena zu in tur pe thin tute pawh zu in te nen tho ang khat an ni, an chunga pik dawn tih Habakkuk-a bung nih chang 15ah kan hmu a. Heng rilru leh taksa ti khawlo thei lak atang hian inthiar fihlima intithianghlim turin Lal Isua Krista ringtute chu Lalpan min ko a ni. Tin chu mai ni lo, zuk leh hmuam, sahdah tui bur leh ruihtheih thil, drugs leh kuva, supari, tiranga chen hian a juba kan tih te, sachin kan tih te, heng seh sep, hriselna tichhetu, natna thlentu, sum leh pai a thlawna ei hektu leh a hun hmaah thlan muala min hnuk liamtu te an nih avangin. Ringtu piangthar dik tak te tan phei chuan a tih a tih hauh lo chi a ni. Vaihlo kan tih tobacco ah hian tur chi hrang hrang sang ni chuang zet mithiam ten an hmu chhuak tawh a. Chung zinga sawmnga zet te chu cancer thlen thei vek an ni tih hriat chian an ni tawh a. Chung zinga hlauhawm zual te chu nicotine, ammonia, arsenic, cyanide, tar, benzopyrene, formaldehyde te leh carbon monoxide te hi an ni a. Heng te hi an hlauhawmin natna hrang hrang lunglatna thisen sang, thisen dawt natna, arterial disease, mipat hmeichhiatna lama chak lohna impotency leh asthma, emphysema leh cancer natna dang dang taksa bung hrang hranga thlentu carcinogens te an ni a. WHO chhut dan chuan second ruk point nga tin hian vaihlo vangin mi pakhat zel an thi a ni an ti. India ramah ringawt kum tinin vaihlo vangin mi nuai hni leh sing nga in cancer an vei tih hmuh chhuah a ni a. Ni tinin vaihlo zuk leh hmuam avangin Mi sanghnih zahnih velin nunna an chan reng a, kum tinin nuai riat leh sing thumin an thih phah reng bawk. Vaihlo zuk leh hmuam ching thin te hi a ching ve lo te aiin kum 20 atanga kum 25 in an thi hma zawk a ni tih hmuh chhuah a ni bawk a. Vaihlo zuk leh hmuam hlauhawmzia hi sawi sen a ni lo va, a zuk a zukin emaw hmuam a hmuamin emaw a hlauhawm dan a ngai reng a, mei zuk leh hmuam chin hi A tha lo mai ni lovin a tenawmin a mawi lo bawk a, Kristian lo a ni. A sehhlumtu ber ni awm takin kuhva te kan seh sen huam mai, kan thial sen sung mai te hi Kristian te tan chuan a mawi lovin a tawp tak zet a ni. Khaini rim kuhva rim leh meizial rim nam huam chunga Lalpa biakin thianghlim amah fak tura kan kal thin te pawh hi a changkang lovin kan biak Pathian thianghlim mizia nen pawh hian a inhmeh lo tak zet a ni. Bula lo thu te tan lah zai tui thei tawh lo va, a hla thua leh a mut a chen thei tawh lo va, a rim chhia vangin chil a haw a, chil chhahna tur zawn a ngai remchang a lo awm si lo, a buaithlakin thin te pawh a ti ur thei hial a ni. Chutiang bawkin kan ka rim chhia leh uih rim chhia zawng zawng te pawh hi midangte tan a hrehawmin a mawi lo bawk a, Kristian nih nen a inhmeh lo. A tih reh dan te ngaihtuah a, ka rimtuina hlo eng emaw, mouthwash tal hmanga ka in enkawl te pawh a tha a ni. Chhiatni thatni puipun nikhua leh Pathian biak inkhawm leh lenkhawm hmun i lova, khaini rimtui bur rim leh sahdah rim inpawlh ui thang hiam mai chunga mi zinga inthlahrung hauh lova kan tawnga kan han zai ve thin te hi zahna chang kan hriat a hun ta hle mai. Bula mite tan kan rim a chhian a tenawm bawk a, midangte kan tihriawm thin a ni tih hria ila, chu mai ni lovin kan biak Pathian zah lohna a ni hial a ni. Inkhawm kal kawngah rel lu ang maiin kan zu khu phei luih luih a, motor mei khu chhuah silencer ang maiin kan hnar kuah mei khu chhuak zul zul mai a, biakin kawtah kan meizial kan liak hlum ri sur sur a, mei khu rim nam rum Ruma biakin chhung kan va lut thin te hi kan biak Pathian thianghlim hian engtin tak min ngai ang mawle. Patling tan pawh meizuk leh hmuam hi mawi lovin a tawp tih tawh nak a lai a, hmeichhia nula leh nghal ten tui bural khaini leh sahdah an han hmuam a, chil thli far lek lek chunga an han tawng pawng pawng mai thin te pawh hi a mawi lo tak meuh a ni. A ten awmin a zahthlak, a changkang lova, a Kristian lova, a tawpin a bawlhhlawh a, zahna chang lah kan hre pha hlawm si lo. Zah hnekin thenkhat chuan intih theih nan te kan la hmang zawk ma tih tur khawpin kan la khawsa hlawm a. Meizuk leh hmuam hi hriselna ti chhetu leh nun ti tawitu a nih bakah a thlawna sum leh pai khawhralna a ni bawk a, mi pangngai tan sim chi a ni. Pathian thuin Nga tan nge puar leh fan a ni si loh tangka in sen, in tha in sen a tih ang khan heng thil tha lo lei nana kan sum leh tha sen pawh Lalpan a phal lo. A dawt leh chuan mipat hmeichhiatna, sex, hmanna hi nupa kar atan chauh Pathian siam a ni a, nupa ni lo ten Kan lo hmang thin hi sual lian tak a ni tih kan hriat a pawimawh. Hei hi Lalpa ngaia thil bawlhhlawh a ni. Inngaihna sual leh uirehna sual tenawm tak te hi Kristian inti te chuan kan bansan tur a ni a, kan ti ve ngai tur a ni lo. Tunlai ang renga inngaihna sual uirehna leh hurna hluar hun hi kan Zoramah hian a la awm ngai awm lo ve. Tun kum 20 liam ta maia kan la hriat ngai loh KS tih tawngkam lo piang ta te, Hmeichhia leh hmeichhia in ngaizawng, lesbian an tih te, mipa leh mipa. Sex hmanna gay emaw homosexuality lo hluar ta te, a tuai pherh kan tih mai an pung tulh tulh mai te hi a rap thlakin a zahthlak ngei mai. Zahnekin uanpui ta zawk emaw tih tur khawp te pawh kan awm. Mahni ta pawh in ni lova, mana lei in ni tawh sin chuvangin in taksa Pathian chawi mawi ro tiin Pathian thuin min hrilh a, Korinthon khat bungruk chang sawmhniah. Taksa hi inngaih nan a ni lova, Lalpa tan a ni zawk, a ti bawk a. Korinthon khat bungruk chang 13 ah, Kan ram, kan hnam, kan sakhua hi a va han tawp sawt tak em! Hetiang bawlhhlawhna nen hian Pathian ram kan lut dawn lo. Uire te, mihur te, zuruih hmang ten Pathian ram an luah lovang tiin Pathian thu in chiang takin Korinthon khat bungruk chang kua chang sawmah khan min hrilh a. Pathian duh zawng a inthianghlimna tur chu i hian i inngaih bansan ula. Pathian hrelo Gentile te anga hur kawng a chak lovin thianghlim leh chawimawiin mahni bel vawng thiam theuh ula, Pathianin bawlhhlawh turin min ko si lo, thianghlimah min ko zawk a ni tiin Thessalonika thawnkhat bungli chang thumah khan tirhkoh Paulan min hrilh a. Unau duh tak te u heng sualna leh bawlhhlawhna tinreng lak atang hian ringtute kan invawn thianghlim, kan inthen thianghlim a va tul tak em! Chu mai ni lovin kan in leh lo, kan chheh vel, kan khawsakna tinreng tawp lutuk te pawh hi Lal Isua Krista ringtute tan chuan a inmawi lo. In bul leh kawt laiah kawng anah vawk in, ar in leh bawng in te kan siam a, a tenawmin boruak thianghlim hip tur te ti rimchhe zo vek a, thawk ngaihna pawh awm lo khawpin rimchhia Kan hak bawrh bawrh mai te hi a hrisel loh bakah Kristian piangthar dik tak te tan chuan a tawpin a tenawm em em bawk a ni. Kan incheina silfen man te a sangin kan changkan hmel tehlul nen kan in leh a vel kan enkawl dan a tawp leh tlat lawi si te hi inbih chian a va hun em. Kan khawpui tual lai leh kawng dunga sikret bawm, meizial bung, lehkha chhia leh sarang, polythene chhia te, an ṭam kuang leh ar puahna hmul inzam niai nuai mai te, kuva eina chil kan chhak sen ngei nguai mai te leh hmun tina electric bana leh office bangah te chinai kan tat rang riai ruai mai te hi a mawi lovin a ṭawp em em a ni. Kalkawng laiah te chil nap leh khak kan chhak kai liar luar thin te hi a tenawmin a hrisel lo bawk a, sim a hun tak zet. Kristian te nen he nun hi a inmawi tawh lo, Kristian nun nen hian a inmawi tawh lo tak zet a ni. Kan bazar hmun leh puipunna hmun zunram thiarna te hi a tenawmin a tawpin a rim chhe em em mai bawk a, zunna tura siamah thenkhat an lo e a, Damdawi bur ruak meizial bung leh zun leh ek a inzap niaih nuaih mai a, a ui hing thang huam huam mai bawk si. Hmun dang a awm miau lo avangin loh theih lova zun ram thiar a tul si. Zun chhung lek pawh thaw ngaihna awm lo khawpin a rim chhia a, a hrehawm thin ngei mai. Mizo Kristian te hian bawlhhlawh leh tawp hi kan lo ngai thei mang e aw ka ti thin. Kan Kristianna leh piantharna te hian heng te hi engtikah tak tireh zo tak ang maw? Nangni in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim sia titu kan biak Pathian thianghlim hian Zoram Kristian inti te leh Kristian Zoram pawn ami te pawh hi engtin tak min ngai ang mawle. Ho Zoram Kristian te hi rilru thlarau taksa leh kan chetzia zawng zawngah inti thianghlim theuh teng u khai. Mimal nunah theuh tan hmasa ila, kan inchhungkhur theuhah tan bawk ila tichuan khawtlang fai leh thianghlim kan nei ve thei ang. A kotu chu a thianghlim angin nangni pawhin che zia zawng zawngah lo thianghlim zawk tawh rawh u. Nangni'n thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim sia tiin Lalpan min ko a ni. Thianghlimna lovin tuman Lalpan hmu lovang tih ziak a ni a, le sawi tur tam tak a awm hun leh hmunin min daih lo. Tuna famkim lo taka he thuchah thianghlimna thu Kristan min zirtirna ka rawn sawi te hi Krista ana nun thianghlim kan neih phah theuh theih nan Lalpan mal min sawmsak mawlh rawh se. Amen.